Zainah hian Krismas lawm tura inbuatsaih kan ni a, kan zavaiin khawtlang mipuite lai hun rawn hmangtu te hi Mizoram UPC Kohhran Sangtlang kan ni a, naupiang chibai kan buk na tur atan kan thinlung buatsaih a a lo awm theihna tur atanah te kan tisa thil te kalsana Lal Isua chauh chibai buk turin kan han insawm hmasa a. Khawlai dungte Pathian fakna hla sain Kan fang nual tawh a, helai hi a tawpna tur, a hmun tawpna tur te pawh a lo ni tawh a. Kan program tawi te helai hian kan han hman dan tur kan han sawi ang a, Zaithiam Emily Laldinsangi Pathian fakna hla te sa turin kan sawm dawn a. Tin, Lal Isua hi tunge nih? Bethlehem a lo piang hi tunge ni tih tawi tein kan han sawi bawk ang a, tiang chuan helaiah hun kan han hmang lawk dawn a, a thei apiang ten zai te pawh min lo ngaihthlak sak tur te, Pathian thu te pawh min lo ngaihthlak sak turin kan han insawm hmasa a ni. Zawlna Isai lehkhabu Bungkua changruk ah chuan Kan tan naupang a lo piang a, fapa pekin kan awm ta a. Rorelna chu kokiah chuang anga, a hmingah chuan Maka, Remruattua, Pathian chaka, Chatuan Pa, Remna Lal an ti dawn si a, tiin a lo sawi lawk a. Lal Isua, Krismas kan hman a, a changtupa ber mai Bethlehem a lo piang Lal Isua a hi tunge maw a nih reng le? Eng ang thuneihna nei nge nia eng ang mi nge maw a neih a nih reng le? Kum tin hian Krismas kan lawm a, kan lawm ber a hi tunge enge a ni tih hi kan hriat tel a pawimawh a. Chu mi kan hriat loh chuan kan lawm thlawn te pawh a ni ve theihna lai te pawh awm awm e. Zainah hian chu nausen lo piang, Bethlehem a lo piang tur zawl neina a lo sawi lawk angin rorelna kokia chuang anga a hmingah chuan Maka remruattua Pathian chaka chatuan Pa remna lal an ti dawn si a ti a ni. Chuti nih chuan Bethlehem-a lo pianga hi Pathian thu ina a sawi dan chuan Pathian chaka a ni. Fapa a lo piang Isua hi Pathian chaka a ni tlat mai ni. Chuvang chuan he Krismas hun lawmawm tak maia Bethlehem-a nausen lo piang kan lawm thin a hi Bible chuan Pathian chaka a ti a ni. Chaw chu ropui em em a, Pathian a kha mihringte min hmangaihna avangin a thil siam mihringah rawn kalin Bethlehem-ah lo piang a. Chu taka chu Bible-in Pathian chaka a tihna a ni reng a ni. Chumai chu la duh tawh lova Nausen lo pianga hi tunge tih zawhna lo awm leh ta sela, a chhanna chu Bible-in min lo ziahsak danin Chatuan Pa remna lal an ti dawn si a, an ti leh ta a ni. A mak hle mai a, Pathian thu hi a Bethlehem-a lo piang Fapa Isua Krista a kha Chatuan Pa remna lal an ti dawn si a ti thut a ni. Chuti a nih chuan Bethlehem-a lo piang Isua hi Pa a ni a, Chatuana Pa a ni a, lei leh van siamtu Pa Pathian a kha Isua Krista hi a ni tih hi kan lo hrefiah thei ta a. Chuvang chuan khawtlang hian khawvel hian mi zawng zawng hian Bethlehem-a lo piang Isua Krista hi hre chiang ila kan duh hle mai. Bethlehem-a nausen lo pianga hi chatuan Pa, Pathian chaka a ni tiin Bible-in min lo ziahsak avangin. Lal Isua Bethlehem a lo piang hi kan Pathian a lo ni reng mai. Chu Pathian a chu hmangaihna avangin khawvel min tlan turin ang leh kei min tlan turin Fapa ah a lo kal a, khawvelah Pathian Fapa niin nang leh kei kan damna tur atana a lo kal a ni tih hi hre thar leh a. Zainah hian amah faka, amah chawimawi a, hlim taka he Krismas hmang turin leh Krismas kan hman chhan ber mai Bethlehem a lo pianga hi tunge ni tih zir chianga Pathian chaka a nih zia te Chatuan Pa tia Bible in min lo ziah sak te hi thinlung tak tak a pawm a, nunpui a, amah Lal Isua Bethlehem a lo piang chauh hi Pathian awm chhun a ni tih hre thar leh turin a thu kan han sawi tak Pathian in malwin sawm sak rawh se. Amen. Le a tunah chuan Pathian fakna hla sa zai turin Unaunu Emily Laldinsangi i lo sawm ang u. Lalpa Isua ropui rawh se. Mihring te kan van neih zia hi ka thinlungah a rawn lut vang vang mai a. Lal Isua a mihring siam te angin khawvelah a lo piang a. Tichuanin a thisen, a naka thisen leh tui chhuak, luang chhuak zarah vawiinah hianin keini sual a thi tawh, boral tawh mai tur tlan chhuah kan ta a ni. Chuvangin min chhandamna awmzia te, chhandamtu te hi kan hre chiang lo ang a, min chhandamna awmzia te hi kan hre chiang lo ang tih ka hlau em em a zanah hian. Chuvangin khawvelah hian lal tam tak Piang tawh mah sela, Lal Krista ang hi an la piang ngai lo a ni. Chumi awmzia chu, khawvela lal tam tak te hnenah hi chuanin kan harsatna te, kan beidawnna te, lungngai taka kan rumna te hi thlen ve dawn mah ila anni chuanin min chhawk zang khai zo lo a ni. Chuvangin i zannah hi chuanin Lal Isua erawh chuan Lal Isua hnenah kan thlen erawh chuan engkim hi i anin min rel fel sak thin a, kan harsatna te min min tawrhpui a, min thlamuan thin a ni. Chuvangin hetlai hmuna a Samtlang khawtlangah pawh hianin Lalpa thlarau hianin he Samtlang khawtlang hi fang chhuak sela, ih a mite thinlungah thu rawn sawi thar sela, ih Lal lo piang tur chibai kan buknaah hian ih malsawmna thar dawng theuh turin Samtlang khaw mipuite pawh ih kan han in chah i nge kan insawmin duhsakna kan inhlan bawk ni se Lalpa Isua ropui nan. Lalpa i thlarauin fang chhuak leh la, lei hmun khawhar ṭahna ram hi tih hla kha kan sang e. Lalpa i thlarauin fang chhuak leh la, lei hmun khawhar ṭahna ram hi chhandamna Kulhpui chunga leng turin i mite hruai zel ang che. Aw van tumnain hruai la, hlim leh lungngaihna hnehin. Samtlang mipui zawng zawng te Krismas hlim taka hmanga chhungtin te hnenah Lal Isua lo piang thar lehin he hun ropui takah hian dam leh hrisel taka hun hmanga lawm taka hun hmang theuh turin Mizoram UPC Kohhran ho ten duhsakna kan hlan a che u.